thian pa min ti buai to su ziak tu mal som dong liani zairum kung lian zat chu a on tarua ro maya soma chu avuak lo na lam tura arina chuan akat phei nok noka ram hrui lo zam nok chuan chu thing kung rol zat chu ani lo lama anu koya azar chuan awa thuta top mai a thluaka per chuaya amuna chuan a thita nga la khuma chu avai roi mai amumang ani lo chiang mai si thingzaina thian pa nen chau hian an riak du na an zaina mun ramngodur puya hian thingla alian tha in sumtam takan lo suang to ave sin le soma ruang chu zo le zo loin are buk lama chuan a pom pheya puanin a khu boka a suang to na kal thui kher mai naktuk jing ka ngak thleng don nge ka zual ko ngal don mi local hun nga chu atan wana ra ang mai ni tuma heram ngopil ril hi naktuk kher khera chuan an tlo top om si lo atopa chuan arel ro siam felta pu ho top mayang zolo chuan a puta a kala tanta thui pola kal lo kut nem vot thlap mai hian a ke choron man betatlat mai le a thei to pina tala atal chuak rama akal don chau tia chuan a hmal loka chuan a kauke ruang in bat nuang mai thla chuan kong dal chi hian aron then khum sung mai nei chu aril ru chuan a tong trai mol mola apal phei luya aral ve mai zela kalkonga chuan a thian pa thla chuan azar boi char mai si a keman sak le thin a topa chuan ti ngaina hretalo a ria buk lampan chuan a kir le ta top mai ani ria buk a chuan a thian pa ruang chu a zala puanin a khua thinga fom khoma ramsan an ei lo nan me che hual tuau maya chempuya hum ta boka a thian pa ruang bula chuan hei thian pa chiat kan tok ta sia khua zual ko kalangai lom minron ti buai lo la mi ka han punanga karon lam le don che lom ti khan lo omang che atia akalta a kalkong tuan chuan ala ti buai zela a ke aman be lo le a ma lo dinga a bop te thlona vuak te tumbok a chem ken chuan a ke aman ve le a thel thota a vai buan bok a topa chuan khua alut ta hlol mai ai zol atanga thingze zin an nia an thian dang thingzai ve tho te ne na in lu tawm an nia an in lu awathlen chuan an thian te ho chu an lo lameng hloma awat lulu top mai ne a melen chuan hlo na satak tuara ni ti an lo hrenga la adang bei maya an han boi soma a har fel no chuan khuami te han pun khoma ruang chuan zuk seng hoita a atuka chuan an thon hota ani an thing zai sa te kha la tam mai ba ka awi om tham si zai lo lian pui tam tak kha chun zom ngai bok nen midang kop pui siama an han zai ta a ma se kha thla kha na ti boi zel sia tu man an kop du lo zela atopa chuan mi huai sen tak pakhata tong fu ta chu pa nen chuan an han zai zo tap vek ani bon hle mai ram huai na soisa em ni ang ziak tu jesia maren thlei mihring tam zok te hi chuan thil mak zong le hriata mu tum reng hian kan hun kan mangra le moti tur hi kan nia thian ho in kom khom na reng a po pakhatin ram huai ati to chuan mitmeng bial ko kin tom choi le lau ru tak chungin kan beng kan che hru thina thil dangin mun a chang to ngai lo tuna kan sei tur po hi chutiang deuh tho chu ani ama ka dil ang nge in a ming po thup lem lovin ka ziak mayange tin he thu po hi ama min hril nge yani pusang vela khobel khuani in ama hi mizo pa chuan pahlei thling pol takania ram vachal takni in sa po za chuang lai lo ka ve to nge ama hi pachak ve tok takani ti chu savom ne nanin beidan a soi tang hian a hriat mai ome asilai tlola wanga savomina alo bei chu chemphor man to heklo asilai chuan savom chu a hol betran mai ani oma akhai hetelam chu du tok phot mayang katuilu tuk do ne le tuna ka soi tur hi nikum sang ni le som pathum December thla mai thil thleng kha ani
ama soi angin kan soi mai ange voi tam rampil ril tak taka wakin kalo riak ve fo to a ram huai thom hi chu hre fo thin mai la mu tak chu kala mulem lo nikum December thla khan kan khopia deuh dam puingo kan ti mai a thin voi duai lo kalo ram wa na thin le karam hria chian em a chuan zan hi amolek riak turin ka chuaka dam pui lui chu zo in thil thek le rui jik chu chome atan ka khe a chutia kor ka zo lai chuan thom dang dai deuh mai ka hreta a zong ani ringin chu thom achanga mi hring tong ang tak mai chu ka in ring ranin kalo ngak ran maya ma se in chung dung vela chuan thom chu are mak maya ngai that lo na em po nei lovin kalzai ka rel le maya chutia korte ka zo chho chu sanghal nuthar lam tak tak chu alo pher veng vung maya ka phuril rukhop maya ria kher pongai don lo hi ka tiril runeu newa thom dim tak le ka mai ring ranin ka chho zela ral la dewa sanghal in dor nge ri po ka hrezau zawa ka kal zela ka chak lo ka thom ka hriat chuan min ti phuril ru hle mai a ko kria tang po chuan sum ruk ai chuan a te lo hrim hrim ti chu ka hre mai sana kan ena dar thum lo ri to a chuti chuan zoi muanga kalin ka pan nai hret hreta korte atanga pen hleka ngai dona wang chuan korok sai chuan min ti buai thei dona ka hriata wangin kora da ri mai chu tha in ka hria chutia ka silai ka tun hnuwa ka rok sai ka ngat che chu ka mit sula ni ko hrelovin ka om ngal ka harle chuan khuwa po lo thim vek to ka taksa chuan na em a ka sil thum maya ka lu hi a hain ana em mai boka theilovin ka torchlight chu kala chuaka sana kan en chuan daru kalo pel to a dina kalmai katuma ka theio zong lo mai chuta ka chak loka chuan zola omti ka hriata wangin chulai hmuna zan han tum toy ngot ai chuan ti in zoi muang in ka tol chawa eng tin tin emo ka thleng ve maya ka thei angin thing tang ka phom khoma mei ka chema ka pia deuh chu alo rile sat sat thina ka han chun kola ma se eng ma phei chu ka mulem lo anu dewa chun lo rile a ka mai in ringin ka han chun le a saku he lo ni a hon thei rual ka ni lawa wangin ka kap du lem lawa rilo te ka mut nu chuan in lampan zai ka rel ve ta a han tho mai ka tuma ka thei o zong lo mai ka lu chu na ma ka ding thei lo ka tong traya kal le ka tuma zoi mo in ka kal ve theya wartiana chuang ma ni la chu tiang te tau chuan kala sot mo hle maya ni danga dar kar khat le ka kal thin na chuan chundar nia khuwa ka lut thei shama in ka thlena ka hliam an han en chuan mihring soi sak ngai ka ni an ringa ka hmui hi akaka ka mit chu hnek duk chur ang mai hian avung duk chur maya ka benga tangin thia chuak boka ka chi phi chut shrep ang mai hian aduk luk mai boka ka ngong le ka tukhum hi an em maya tu thleng hian ka silong ta anu ni vela ka fa ten an han en fiale chuan enge mo chen ka lum ti hriat tak hian chulai vela chuan thi sen lo bo nei nuai maya ma se ka har lai kha chuan ka om na nga ya ka om reng si chu mai ba ka lum turin khatiang ang korte zala khan kan ti lui ani ngot lo chuan lum ngai na om lo hrim mi hring hnu ma le mi lo chan rung na tur mun rem chang a om lo bok amak ti bak soi tu ka hrelo ani ti in kap hlum thla in ka sa chang min ti buai ziak tu sang te ren thlei he ka thil ton hi tu te emota na ngai nom lo te ani theya wangin mi mal hming le mun hming te po thup mai tha zo ka hria ta wangin ka han tar lal ngau mai dona ngai thatu ten min lo hre thiam don nia kumsang bi thar chuang kai tur khovel in pu cha mup hun lai kumsang ha jakwa somko pariat kum top lam kha ania heti lai hian silai ken te kha kala ching ve khopa taksa chak that lai te alani ba ka tun lai ang tak hian ram sa hum hal konga po zoram mi puite kan la har chia lo boka nuam ti zong takani ve bok nen fa wang kho a han theng tho chawa khati lai kha middle school zirtir tu na ka tho ve lai ania in rin ni ti lawa chuan ka wak chuak ve man ngai lawa in rin ni lo thene ro chuan ramwaga ka jing chua lo puin tlai lama tal chuan sakhi chang turin ka chuak zia thin
kan na thona khuwa hi Mizoram khotlang lama omni in thingtlang kholian lem lo takania ngo an la nei thaboka akha tokin saka phi anom renga ramwak mi takania wangle thingtlanga chuan zirtir tu na te kha na sanga ngai an ngai san te kha kan lo ni ve lo theilowa saka papiang in choya min som ti theideu tho ania kumtluanin akha tokin sakhi saza sangal sa te kan eideu reng ti ila andik ber ome hemi khuwa kom chung hian ka chin chia china sakhi som le sangal pathum ka kap ve nge kum sang kha jakwa som ko parit kum top lama khan school chol ma si November thla top lam anita in ka ria ka kom ve deuh berthin ka then ompa nen an khoram chunga si lian ve ang reng tak le tuinung thazet mai chang turing kan thok chuak ta a kan kalna tur hmuna hian in au phak tok vela hla si pahnia oma sa point an la tlan dun phia na sanghal le sakhi ba ka achang chuan sajuk te point an la ron tlan vele zau thin chu tiang ania wang chuan sajuk te kan chan chu hlo be seina phur takin si lampan chuan kan in zui liam ta a khuwa tanga kilometer sari vel zeta hla chu ani ka ring a hlat tham dewa wang le chuna po sai nan tlan thin tho wangin jing tuk chuan e khama kan chuaka amon kan thlen hian ni awan lei zol dor to in kan thenom pa chuan si chan te soi neu neu te hi om ve thina ma se pathian in me hring hi chungnung takin min siama eng ma hian min tingam tak tak pik lawania nangin a hnai jok hi changla kein a hla jok ka juk changange atia si hla jok chang tur chuan min chuk san ta a ka soi tong khan si panin kar hi a hla lem lawa ring deuh takai nau chuan in au phak mai ani nge ka van nei ka di don nge ni anga kala ton lo wang ni jok don ni hetiang ram huai le thla ti veli ka hlau ran pa lem lawa tin hlau tur po in kala tong lo hrim boka han hlau dan wak po ka hrelawani ber jok ome ka thenom pa kal turin tong kama han cha chua dan po chu rin zon dan ka nei deuh na a enga wak ka ngai lem lo thung mi hian an soite fowa si chungchang le alu tu huai aom du thu te po an soi fo thina kalo tong ve ta ani le soizui tur mi ti ti kara han soi ve tur ka nei ve don na mai lom ka ti fel et maya si chak jok chana tura an siam sa si atanga hlam ruk hlam sari vela hla zong ani ang thengreng tuaya chuan kalon kai zui ta kan tum dan chuan chhun lama chana zan lama po da sari da riat vel theng chan chun zom tum kan ni chhun lama chuan a re vung renga sathom thangwa om tak ngial po ka hrelawa manlai anga satama chhun lama po si tuitlan mai thin angkha anom to lo kho han tlai lam se an ron chuak mayang tiril ru chungin chanin an siama chuan hadam dewin ka thudon dia ya sa chuak tur thom om box si lo hadam taka khan thu on dia mai chu kalo mu hilani che kang chu ka om na thingkung chen soi loi nia ka hriata wangin ka har zok maya chutia ka harin kamit ka han meng chi chu ka mai ne na in si trep khopa hnai hian tu emo hian milo bi ngur mai ani chu ma se kha thil kha ka mu chung ka se khen ni khat bak chu ani hau lawang ka menga ka mu rual che khan rang takin bo ru ka bo ji ngal mak ni berin ka ria ka mu chung kha rei lo viau na a mai le mai in sidon khopa hnaya milo bi tu er o kha chu an om nge nei ti ka mu chiang viau man le ma mai ngo lam dew ni nge a kanin nei ema wangin a mel pian zia takpo chiang kuang takin ka mu thei lo chutia rang taka a bo zui le ta ka wang chuan khan hoi kol thuaka tu ma mu ka nei box si lo ka mu chiang via weti lo khan keima le keima kha kai thlamwa ni berang chu ka mu hil har chiang lewin ka mu sual mai ani don kha ka tia enga tewak ngai zui lem lo chuan ka thu tha a sathom ala om mai ri lo bok nen mei zial te ka tana tin kaum na sang deuh poka leilama me zial rim anam don vak lo dia alana wangin ngai ngam takin ka zial chu ka zuwang wanga chutia zial zo ka thut veng lai chuan ama hmu tur om si lo ma se ka bula chuan thil che om tlat ni in ka hria
engma achevel om ataksa emo aruang am em hu tura omlo ma se kanak ding lama hian minron nek tu katidon nge hai thei mi lawa minron situ thil a om tlat ache dan le ka taksa ron sik dan kha hai thei po ani lo han hoi kwal la in chutianga minron si thei emo ron che thei tur emo angkha engma la chu ka mu box si lawa engemaw ti tak chuan rilru chu nuam lo tan deuh na a chun en lai lania tin lo kha katum hrim boka meijel chu juk chun zomin ka beng le ka mitero ka len uluk zui ta khop mai chutia ka ngai chan tak dewa wang te po chu anima na engma hria tur om lovin are zui ta wanga hun po kal ve zelin khuat lai lam tiala niat le don nai to tia chuan ka si chan pia chi molet liam atang chuan thom aron om zui ta an thom atang chuan sanghal rual an ron chuak do ne moni chu o katia achan po an thom ring na chu mun sang nia ka hriat wang ani salo chuak tur anom hnai nia ka hriat awang chuan ka phur to khop maya thom ngai thla in ka beng ka han do zui wanga thom chu ka om na lam hnai zonga anon kal nia ka hriat awangin ka phur le zual thil dang te wangai tu alawin salo hnai zel dan chungai changin ka beng ka chi wang renga ma se sa chu an ron lang zui mai lawa apia mol dung vela chuan an thom chu adinga an risan san renga ka beng chari mai nge ka hrelawa an nguk deuh hrai thin ni ten ka hria sanghalan ni nge ka ring het mi to ni te han tla fel sela an la ron chuak nge ka rina wangin do thei tak chuan ka hak zui ta niat la fel to ma se khuwa ero ala eng vek tia chuan sanghal rual chuan ron hnai zui ta si lam chuan ron pan nge ya ni ti po an thoma tang chuan a chiang reng mai an zinga pahnih khat phei chu nimkara chiang lo dewa an kal zat lai ka vom phak to nge an la hlat dewa wangin an ron nei hun ka ngai changa sanghal po chuan ron hnai zela amma sabera ron kal chuan ka pia meihlek kung bukkara tangin alu ron dak chuak che tia ka silai chu zoi te akawin silai lo lek ko to sa ka nia wangin ka zui ngal mai ka tuma silai ka kaw zo che ka silai ka me pu ma si chuan ka chanin hnuai lama tang chuan silai ron puak ta dur maya ka hnung jang lama chuan ron thoi chho thuak in kaum na thing na chu aron kap ri chho thot mai nge chutian hnuai lama tanga mi ron kap tu om ne ka hriata wang chuan ka thina rim kher maya achan po kaum na chu in chung chen vel le ka sang ania chu mai ba ka thang te do sa thu ka ne wangin mi hring ngai tu na pa ngai putan chuan mi hring ngai ka ni ti an hra chiang sa do na kalam hoya silai ron me pu dana min ka tum rana ron kap aniang ti chu ka rin dana ni silai ron pu tak dur awang chuan sanghal ron chuak trep to po kha an tlan chele ta vek sia ka thin rim chuan noi lam hoin ka silai chu ka lek chuak ngal zoka tu po lom se ka kap khopang ti ril rupu sa ka ni chutian hnuai lam ka zuk tin thlak rual chuan ka lon na thingkung bula mi pakhat silai keng kalam hoya ron dak chho chu ka zuk mungal thuai maya ka zuk en lai tak chuan alo nui tho mai le ngala min ka hlum tuma miron kap ngei ne ka hriata wangin ka thin rim sa boka achala takka tumin ka silai chu ka met puak zui ngal throi maya ka hnuai ding pa po chu athal topa thanglama atla thatop topa athang deuh ka zuk mu theilo chin chia chuan thingdol thar phena alum lu ta athe zui ta niang athom chu are zui ngal mak mai bok chutia silai voi ni lai rik ta ka wang chuan ka thenom pa thanglama om chuan changa ron tumra ya kei chuan lo chhon vatin lo chho wat te ti in ka han aw le ta ka thurul pui pa ron lan chho ma chuan chan in atang chuan chuk ka tum lo achan chu mi hring ka phlum nia ka hriata wangin ka thian pa ron thlen chho ma a ruang lo zuk mu chu ka du lo ani deuh pere ka awanga in chirna chete ma ka nei lawa achan chu min ka tum sa rana chan ina ka thulai minon kap kha ani miawa ka phlum lowila min ka phlum jok mai don ani ti chu ka hra chiang maya ka thin rim na po ala re chuang hek lo ka thian pa lo thlen hun chu ngakin ka ngoi zui wanga minute somni chuang zen zon te chu ka lo ngakin ka ring ka thian pa chu ron thleng chawin engei ka a ti in thanglam atang chuan
aron au zui lang langa kei chuan khalai thing dol phena khan han en chin te ti bakin ka chang lo kei po chu ka chuk thla zui ve ta nga la ka thian pa chuan ka saka thing dol thar phena chuan a omani ringin aron chho zui nga la heti lai hian khuwa thim tran to wangin ka thian pa chuan torchlight na en kol pap papa helai thing thar phena hian mo tin minun au zui le lang langa hetia min au lai hian le ka chuk thleng to nge nge I mulawa mo tia ka han zo le chuan engma omlo aron tilet ve le a kei po chuk thlangalin ka rin dan taka chuan tu emo ruang lo thal rang tura ka ngai kha ania ma se thing thar phena chuan tu ma ka juk mu si lo engai ka reng renga tiamin zo chuan mi hring ti bakin ka chang lo mi hring ka pamo tiamin en ha pain minon zot le a kei chuan nie ka chana kung bula tang hian minon ka pa min ka tum sa ran nia ka hriata wangin ka pa a chala tak ka pa lom helai thing dol phena nge hian alum lu ta lom ka han ti chuan ka thenom pa chuan e kan ho nga langa ya ni chu kal ro ho nga lang ati ta tut maya kei chuan ngati mo tu emo chu ka kap nge ye lom ma se in khomi chuan ni lawa a mel po ka mu chiang khop mai ka han ti le rama ka thenom pa chuan engpo ni se kal ro helai hmuna om reng hi a thalawe kan ho huna thilom zia ka hrilang che ati tamaya ka thenom pa man mo mel le atong manga tang chuan thilenga motak a omani ti ka hrathiam ve mai boka man mo angreng tak chuan ho kong lam chu kan zo zui ta adik tak chuan mi hring kap hlom nia in hrasi khatianga ruang pom hulawa han ho san ngot kha chu ka du lo angreng khop maya ma se ka thenom pa chuan min nor sek si a kan ho ta ane kan si chana kong ruama tanga tlang dung kan chuat chho ma tang chuan si omna kuama tang chuan thom kan thazui ta atira chuan sanghar ram ang deuh hian zoi te in a ron ram kuai rai raya chumi hnuah chuan a ram chu a ring tuala kan omna ve zong khok roi ro khop chuan a ram zui ta maya reilo te a sanghar ram ni om tak chu thom dangin ron thlakin pachang o mang ang rol ti riat farhan hi aron aw rong tamaya kei chuka ding ngal chot mai ma se ka hnunga ron kal thenom pa chuan ding su kal ro ti pa in miron nem kal ngal dora aw roi thom kara chuan malam kan pan zui ta zela tlang dung kan kai chawa si atanga chak fe kan thleng chho to dia chuan kan chunglama thlan wong zara hruizam buklui chu aron rezui suau maya ka thenom pa nen chuan chunglam chu torchlight in kan en rual zui ngal thota chutia kan han en rual thot chuan bak rual an ni main ka hria than wong buka tang chuan an ron thlok chuak ura ka thian pa chuan man mo ngai aron ti toile maka man mo takin kan kal zui le ta zela kilometer ni vel kan kal to ang tia chuan ka thian pa chuan kalokal ma sa ve to te ang ka tur thai ngang to lo aron ti hlol mai kei chuan kalma sa ve ro ti in nungka dol zui ve ta chutia nungka han dol ve che chuan ka thian pa in kalma sa ka du chan chu ka hre ngal chat mai bok ka hnung loka chuan tu emo heron kal ve tlat hai thayani lo achan chu ke pen tur ke ka khai do na hian ka phei khok ke artuya chat chuan menon chui zel mai ni chu na takaron chui phei chu ani mi lawa ma se ke pen ti nuam lo tok lek chuan ke artuya menon chui zel mai ani chu voi tam ka hoile ta engma mu tur om chuang lo ka thian pa chuan hoile du su eng mai mu chuang lo anunga khan ka lokal le jok do na mi ron ti in a han ding deuh data chutia nung zoka han kaltir le chu tloma kala ve tlata angai lowe kalro karon zuyang che ti alo changin kan kal zui le ta chutia kan kal zui le tak nuwa po chuan ke pen ti pahla em si lo ma se ati nuam lo tok te hian min ron chui zui reng thawa achang phei chuan hnung lama ke te puya chuan aron pot kang deuh dor ni ten ka hria le hoi lo chu har takani lungar tui kon kan thena tang chi in min ron chui reng tu chu are zui ta maka ma se chu ti moya min kian san chu lo tumbi ko zong lo lungar tui kan pel ta mo ti atang chuan kong chaklam atangin lung thilim min ron vom zui le ta keima ni min fu lo tok si kan hnung lam le malama chuan min ron vom ri thot tamaya lo lama po kan ngai to lo
ka thin rim chuan ka silai chu ka kaw ropa lung thila ron vom na zon ni a ka hriat chu ka kap chho zui ngal dur maya silai puak ria re rual chuan ingamani chuan mi ron ti boi le ro mi pafa kan ni ve lom ingamani chuan ron ti ta che ka han ti fiak zui thaka chumi china chuan min kian san tawang wanga tluang takin in chu kan thleng zui ta ani in kan thlen hun hi zandar kola chan ve vel ani to ang nunglama min tur tu in azir boka kallam ai kha chuan kal chak zar zar tak kan ni in kan thlen nuwa kain bual faya keima amin nuailo kania wangin kain bual zo nuwa chuan keima in chei tur kain siam le in kai khamme chuan zandar som le chan ve alo ridor to mai ka then om pa chu chinchang zo chian tu viau maila atu ka zo fia tan ti in chumi zan chuan kamuzui ta ani atu khwalo wara tuk thuan ai main thenom pa te in lama chuan ka chuang kai zui ta a an ina kalu lai ka thenom pa in lo soi masak ber chu remai lo huai nge mai ka tluk lo hle chani in ka ria alo tingal wara kei chuan engemo nang aya ka huai bing na om chuang le ke ai ni huai dai zo ka lom ka lo tilet ve thunga ani chuan kei chu anunga khan ka kalngam to thlot lo ani je boi po ka tum lo anunga ka lo kal le don em ni ka ron ti khan o lo ti ta la ka kal le tak tak ngam po ka ring lo ati chun zom le a chumi hnuah chuan zan lama kan thil ton le thil thleng to te chumin hril ta a kha si kan cha na mun kha tun ma dewa an khuwa kan om ma si in thian dun sa chang an lo in kap to ani ome anin ka dan hi ti palin kap ang chuan an soya tin athita chung te point akap tu pa chu an ngai dam boka ma se chin chang sedeu te ro chuan ti pala kap ni lowin akap lui nge ni an ring deuh thup mai thung aka na hnai boka among tama silai mu lut chawin a om bora atlang chawa achan ina chuan ka po chhon lowin a thizui ta ni nan soi anin ka na chan in thang te an do takha chu chewek to ma se ka han lo na thinga chia thang te dang in do le na hmuna chia khan thang te chuan lo do alo ni oma khatia sachanga ka thut laya thil che ka hriat le ka har lai mi lo en reng tu po kha an ka hlum tak thla chu anima na le chutia thil thleng to kan soi mek lai chuan a fanut lei rol ve tran to chu kowin mami thlalaga album kharon late I pura hi thil kalo en tir teng atia a fanu chuan album pandeu thlap hiron la chuakin an pa ber chuan a han kewa pek thum vel a kew tong tia chuan kalam khoyaron in herin mihring ka ka pi ti kha he pa hi ani em ti in thalak pakhat ama le midang pali telan na asir ber chu a han ko ka kei chuan o ni e lo ti vatin ka thenom pa chuan he pa hian ka hlum tak chu ania abul chi ami kha akap hlum to pa chu ani kha ati tamaya kazuka don lai khan a mel ka mu chiang boka thala ka mi chu ani nge ani ti ka hailo chiang khop mai he pa nge hi ani ka kha ka han ti le ngota thenom pa chuan isoi manga khan thil thlen dan tur omang kha ka hrathiam ngal ruaka kha wang khan alom ho ka rot chuk ni a thi hlim chon lai phei kha chuan khulai si khu tu main kan changam hleine kuma vei tamta a kumruk kum sari ve lai aliam ve to a midang te point an chang le zeu to a chanpuya ka han som tamai che ani ma se khulai mun kho lo la thiang lo to pani khu atita a mihring kap loin thla ka lo ka pani ti ka hra chuak ve ta a kong le lama chuan ril ru a thoveng hoi mai kalam hoi khan silaya ron met puaka amu point kom na thleng reng na kha akap ri thot mai kha ania silai puak thom voi ang zat nge a hriat tia ka han zo chuan voi khat bak silai puak thom a hriat lo thu a soi ta chi am bok nen thilom zia chu soi ji vak ngai lowin khalai hmuna silai lowin kap lum to thla khan min ron ti buai ani ti ka hra chiang ta khop mai keima thla ka mu ziak tu pa te sa thing ka thian pa ina min hril ania an ma ni veng aizol veng pakhata thil thleng ania tangwal pakhathi an leipuya chome la turin ama chawina fe a zirtop ni ania atukin rin nia chome hral tur le sendai chome tur la turakal ani tlailama lau thlabar em in ron tlan hoa
biak zui lei thei po ni lovin mumal lo takin a oma sap chu tlem an tul hnu in a thil hmu chu soita a leipuya ka fe a niat lak don to awang le ka chawhmeh lak tur du to ka lak to boka wangin thaltura ka ti te changel hna tel thaturin thlam lam ka pan pheya thlam chunga ka lut chu thlam chuata hian mi pakhat puan dumain khu vek hi alo muthul maya tungai ni thoro ka tia ma se a cha chin ei lo voi enga mozat ka biak nu po a min chan lo wangin mol lam khat vela sei hian a puan in khu chu ka han thai thamai chu hoi ka rei keima ngei mai hi thlam chuata chuan alo mujang thal chu ni in a hmaya thanga keler thlengin chema thuk takle zau taka sa ni in a pem chu thi sen le thau eng hian a hno tut maya mit khap mi lo hian fi em mai hian mi lo en kur mai nei chu a sei zo chu a thi dang nga la ni thum hnuwa a thi zui ve ta ani manlai upa ten hetianga mani thalhiam tur mu dam chuak sei tur an wang khop mai tin an lo sei thin bokani amak ve khop mai